ram hun not nula lal thazami pitlang than moi fanu kumsom mi panga mi chu voine som pani thariat sang hi som ni panga jingdar ko khan swimming pool a thia ani ram hun not nula lal thazam hi zirti tu hna thoklai mek ani thudon nei na soilan atarlan danin lal thazam hi crossland ri eka ni thum chung om tu gena buka zandar som pakhat vela po in chunga thu la hmu ani tukin khan lo pang school lo pangin swimming pool a mihring ni awm tak a buk zawng a awm an hmuh thu an cheia an zirti tu te nen duk en chen hnuah lal thazam hi in an hmu ani swimming pool ah hian tesualin a tahum ni a rin ani police te hriat nga lan ni a tumi hnungah ruang hi lak thu ani a natuk thun dar som pahnih vui tur ani dawn ani nula lal thazam hi ram hun lot neva section a awm ni in presbyterian ko sana loi mek ani tuna tun seng hian a thi chan ching daka la hriat ni lova chuti rol chuan ama hi swimming pool a tahlum ni a ngai ani a thu chiang ero hriat alani lo thung ani nula lal thazam mi chung te kan to pui hle mai avan roina poi kan ti tak set bok ani